thon thu lor khom chung kuate chibai levek ule tunruma hian WhatsApp lama tanga kan ton hriat ngainom tak tak te kan ngai thlale dona atong tu hming emo aziak tu hming kan ron tarlan lo chuan hming thup ani ti min lo hriat sak don nia MS kholhring thilton kumsang ni som khan ka thian pa nen kan venga mi thi ina kan ri atuma kan ton ani khohar in ri na reng renga hian kapa hian mutna siam masalo tur hian min hril fo thin iria puiten an siam zo vek nuwa isiam ve donia ti in min cha thin ani kumsang ni som June nge July ka chiang talo kan venga Peter athia ruang thak zana chuan ka thian pa nen kan beding te pu in dar kwale achan vea kan lut vea tuwak ma an lamut lo wang chuan reilo te ileng lokang hmiang ti in mut hun nga pa chuan kan leng chuak le a ahnu reilo te a kan hole a an lo mudeu vek to mutna an lo pha vek to a kongkabula ka thian pa nen kan beding an lo pha sa a kan mu ve ngala phone a FM ka ngai thla a ka muta chuak lo dar som pakhat vela zung turin thom dim takin ka chuaka ka zung zo ka mu le a midang chu an mu hil deuh vek to in ka hria ka thian pa po amu hil to ni mai in ka hria ka mu le ngala asai sir zong in ka mu ani ka mu ta tanga minute som panga vel le ka chuan ka mai bul lo ka mi hring ke ka mu a resign ka in khu a ka mai zon chau ka honga rizai chu keu zau devin chu kelo om chu ka en chowa Peter boral ta chuni tlatin ka hria chun lama kan William tak Peter nge khan min lo en reng ni in ka hretlata reideu fe ka en nuwa chuan ka in khu le ngala ka khurna salutuka karil ru in ka tong trai ngal char char bok ka mutna le ka taksa in tok chin chu a hu vek thei darkar chan ve don ka in khu nuwa zoite in rizai chu ka kewa ka han en le chu chuk zong in min lo la thli reng mai ka hlaulu tuk om ngai na ka hre to lova ka rizai hnuai atangin ka thian pa ka wa soya a har thei lok lo a hnuwa amal puya ka sik waka biak than harte kan riana Peter thi to kha ka bula hian a ding rengania ka tia ka hlau thu chu ka wasila ka thian pa biak than sanga chuan ngoi mai ro che to su ni chi na tangin ka hmuto lo tia engtin ma chuan min ti chuang lo na chungin kan thil ton to a chuan ka hlau ve ber ni in ka hria khowar ma chu ka in khu char chara warchiana ka thian pa jok chuan min ron khewa ka phuzok nge hoang aron tia midang te tho ma in kan in tel fela kan ho ngal nal nalani bus accident ta thi thla kan in lua hi chonga ania a hnuai ber hi bar malam u nauten an lua fa pakhatan neya nula pakhat an ompui boka an u naw pa in hlo fa hian engemaw chen chu aron fin ve bok keini omna chu chhong ni na ania chung ko ni lua thein kan siama kan omna le lam chu bar malam mi tho lala tia kan ko mai thin te hian an lua ve bokani tum khat chu in hnuai bera omte u naw pa in hlo fa aron om ve chu an kholama night bus in a ho chowa akum chiang takin ka hreta mai lo kuari chimin ba sa hnol tuma thi jinga khana telve hlau mai anaw te chung kwa chu an hril hain an khongai thlak hle ani an nu pa chuan an hankal ve nge a rin ain an cham rei phian mai hemi tuma boral ta hi kan then ompa lalanen po na thokin anin zui deuh reng thina anin komna sa in anin po hle thin athi nu zan ni na vela tang chuan zandar ni vela kan in bul stepa hian man mo devatan thla hi kan hreta fowa mut huna tang chuan tunge mo tunang huna tlan vak zel chu zan rei to hle sia kati mai thina ngai that lo na po ka nei lem lo tlai khat ka office bang in ka thlen chuan in hnuai berte ompui nula chu kan ina alo oma ni danga lo leng lut ngai si lo chutia lo om vengo chu makkati dewa in lo leng ani mo kan ti deuh hluaya ani chuan ka u in ina ri in phalem
ria in phal chuan kalo riak du atia ke chuan phalu tu ke a in du phot chuan lo riak ro u katia chutia anma ni in ria na tur om renga kan ina ria adu tlat mai chuan ka ngai tu na article thui hle kan ina ria tum chuan a om deuh renga kapa te ina ria chu adu le ta zoka an riak ta ani chumi zan chuan kan nu pa hian kan om anuam zan lo tlailama tang chuan ro asur cher chera karen ta om box silova ma taka kan mu ani zandar ni borvela chuan kan in bul stepa man mo taka tlan ri chuan min ti har le a kan nu po alo har chiang hle alo ni chutiang huna man mo taka tlan ji mai chu mak kan ti dun hle thoma re zui le ta ka wang chuan mut thil le mai ka tuma kamu hi le tran tia chuan then om pa kong ka pui chu tu emo hian a soi dota lala ti na ko vak boka thom om dana tang chuan lala chuan kong ka chu awa hon nge yani ti a hriat thei ma se mihring in bet thom om lovina re zui ta amule ta nia ka nga yani atuk lama ka zo le chuan lala chuan kong ka wa honga tu ma an lo om box si lo in hnuai pa ok khani tlatin ka hria atia ani po in makati hle alo ni anu dewa an om puinu in a soidanin lala kongka a soi fak ma zan hian anin chunga alo chena sa hle a an stool te atitlurum ruma kukara cho te chu abundar nuai mai ani ome chumi awang chuan an om puinu la khan ria min lo dil kha alo ni a ahmel en po in a hlau hle ti a hriat theiani in ok hlum thla Mizoram sarkar hnuaia department pakhata hian motor khalin chhungkua ka chawm ve a kan hlo atam lo wangin kan khosa ve trok ani heti hunla hi kan in dan tran tir lai ani a kapa te omna in chunga hian puthara te han oma ani hi chokidar ni in office lama po ariak fowa kan pu te hi an omna a hlat deu wangin motor min hon tir mai thin tlai khat ka ho chu kalkonga puthara kal lai ka hmua a zon ka thlen chuan lo chuang ve ro ka tia ani po chu lo thulutin kalpa chuan kan ti a in ina po kalaron leng man lo ka man vele ka lo lengang atia ke chuan ni e lo leng wat ro thingpui tui deuh ka lo lumang che ka tia an in zon kan thlen chuan a chuka kan in mang tha zui ta ani chumi zan chuan an office sa ariaka atuk zinga chuan information mai ka chiat to thu an ron puanga puthara thi thu alo ni a kan nu pa chuan mak kan ti khop mai an office a chuan a in ok hlum hi alo ni a ka thian tela chuan a ron tlo nge yang che an ti fiam thu a aruk tak chuan min ron tlo lo ma se ka poiti lo khop mai office lama po ho ma te ka dila a vuina hun te chu ka man pui ve ta ani an chung ko chom tu berani a anu pui fanau te po an lainat om hle mai kapa te nen an in kom na sat ema wangin ke po in kanel ema mani nunna ladu hial khopa a om chu karil ru atinuam lo tak zetani zan lam kho har in kalpo kan thanem viawa veng chunga mi hriat hlok tak patlom ngai takania ngai na lo po an om meu lo nau pangte hi a chai pe em boka thil te lei sakin a koi du zel thin atuk tlai lama chuan karil ru anuam thei reng lo maya thi dan pa ngai lo wathi alo ni bok nen kanu pui fanau te la chuan an hlau em bok zanria kan ei khama chuan kanu pui fanau te chuan an hlau hle a ka kalna apianga min zui ani deuh ber mai keipo chuan hlauril ruk na chu ka nei ve thowa ma se hlau anga om chu tha in ka hre si lo ka thiam ang to kin ka thlamuana ka pa in hetianga kan hlau chuan ong zong no phui ila in chunga ponchia mutila azia om du tia a soi chu ka hre chuak zoka ka mu thei china ong om ho chu ka hnoa ponchia chu ka mutta a thopo aveng deuh huai mai ka chung te po an ngai a tha ania nge tui takin kan muta ni
atu khua alo war chuan kan in chung nu chuan ni zana thom kha in hre ve em atia hrenang ka ti chuan pen thom kan hria in kong ka zona thlen hian a top zela chutiang chuan voi thum vela oma thanglama achuka niang in tuk ver zona thlen vele are le zel mai atia nuam lo ka ti hle ani chumi zan tho chuan ka pa te in po alo han tlo ve boka a hnuwa ka pa soile danin adam lai khan sa sa chem ka ho saka kalola pe man lova chu min rondil ni deuh berin ka hria po na chuan a thomari aria kawa enin tu ma ka hmusi lova reideu hnuwa chuan ama nge yani ringin sa sa chem chu po na ka wada chuaka thom chu are azuita ani ti in a soi athi hlim hi chuan a thian te hawa tlo kual deuh vek ni turani zan kha chu pu ko la te mut to hnu zan lai vela chuan an ceiling fan alo in on vut maya an va off po in ama in a in on le thin chutiang chuan voi thum lai a omani ome pure mate nu pa po in aboral hnu lok hian thom mak tak takan hriat thu an soi bokani kapate a thla polnga ka zir kumin zan kha chu kan venga nu pakhat athia zan kan mu chu ka zun chuakin min ti hara komchar lama ka wazung ta ani kan komchara hian tuizem lian tak kan da chumi sideu tho chuan theite kung ading boka ka zun lai chuan kan theite kung chip lama chuan thilwar tak mai hi ka hmuwa mihring pianji ang hian a oma a che trual mai ani second som don lai chu ka thira ka hlau dewa in chunga chuan lutin ka u ka wakai thowa ani po churon chuakina enva mak kan ti dun hle ani a hnu reivak lova are zui vele ta pol ruk kani lain tlai kha chu kani te ina chawka eya khothim hnuwa ka ho a kani te in hi hlutuk tuklo ma se step thui tak kal ve ngai a oma khothim hnuwa ho kani awangin kei naupang na chuan ka hlau dewa step ka kaltran tia chuan ka naw ka aw waka kol phe khon warin min lo ena ka han chuk chu step to patanga mi pa pakhat ron chho ka hmuta ka thla po amuang view mai meizial aron zu khuhlat lata ka hoi kwal zok hlanin ka hmuta reng lo abul vela la han pen bo na tur a om si lova ka chuk thlak zel po in ka hmuzui ta lo makati in ka hlau hle a ka tlan ta waka ka naw bula chuan steparon chokha I mu ve em ka ti a tuma an ron cholo reng ati boxi a ka hlau tulani in kan thlen hnu revak lova ka pate a sai halama om chu athi thu kan hreta a ka thil mu ka chung te bula ka soi chuan I pate a thla ani chu min ti saka a hun lai chuan ka hlau ve hle ani ka thian pa Jonathan pa Hilton ka thian pa Jonathan pa hian thilmak taka tonga ama soidanin kan kom thlang maya hian hol lian vak lo a oma are in athim de urui thina zandar som vela ka leng ka holam chuan hol chak thim lai ka mazon hlam som om vela hian nautical theitran tir kal deuh tar hi ka hmuwa launa chang po ka hремai lova tun ang zan re to a tu naw nge mo helaya lo om ringot chu ti in man mo takin ka pan hnaya chuti vele chuan atlan chak sawa ka phamai theilo atir khan nautical theitran tir ni mai om khana kal chet chau kha ani sia chutia atlan tamai chu mak ka ti hle athim chin mu theilo laya chuan a bo zuya ka mu zui talo ka pan hna zela ka zong pa ruai boka chuti lai chuan ka thlang lam hol chak sia chuan zo te hurni om tak hi a hram ta chiama ka phudeu zok mai reideu takka zon kwal hnu po in naute chu ka hmuta silova in lampanin man mo takin ka chuk thlata ani kan in omna hi mual pong deuh lai ania step thui vak lo kal tura oma step bula chuan bu deng khol a ombok step ka hanzo tran tia chuan no pang nui hak ri ka hria ka hoi kwal roya
engma hmu tur la chu a om si lo patlingin chu tiang mai hlau chu ka tlawm la dewa bu deng khol omna bor vel te chu uluk takin ka han en kuala hmu tur a om chuang lo chuti lai chuan bu deng khol in chung chu aron ri rak raka ka han en chuan thlani om tak dum deuh run hi ka hmu a reipo ani lo a bo zui le ta dai ani engemaw tak zonga che ve ani hi tiril ru chungin ka ho san ta ani